Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 34 atang hian. Tin, an misual khai pakhat chuan Isua hava, Krista chu i ni lovem ni? Intidam la, keini pawh min tidam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan chhan paina zilh hava, Pathian meuh pawi hlau na nge thuhmun rengin an hrem che hi? Keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan nih hi. He mi hi zawngin engmah a ti sual si lo, a ti a. Tin, Isu i ram a thlen i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Good Friday kan han thlen chang hian ka rilruah Cross pathum Lal Isua leh a ding leh veia mite a rual tlanga an khen beh chanchin hi ka rilruah awm fo thin. Cross chanchin hrim hrim hi a hmasain tawite lo ngaihtuah ta ila, Cross chu misual thihna, an chhe dawngte thihna a nei a. Thihna kawng chi hrang hrang a awm a, Lal Isua hun lai pawh hian a chang chuan lunga an den hlum te an awm a, thenkhat chu hrui hruala an vuak hlum te pawh an awm a. Tin, Lal Isua ngei pawh kha vawikhat chu Nazareth dai khamah khan nam thlak an tum a. Chung thihna chi hrang hrangin hremna te chu awm bawk mah sela, Kraws a thihna hi chu misual tawp khawk, mihring chauh pawh ni lova Pathian ngaih pawha nung tlak lo misual thihna hmun a nih avangin Kraws a thi tur meuh hi chu a chhan leh avang pawh hi thi tlak an nih hi a chiang tur a ni a. Chutiang ni lova rorelna dik lo avanga Kraws a thihna khawp min thil tisual si lova Kraws a thi tura An chung thu ro an rel sak chuan miin Kraws a thi tla thi khawp tura thil tisual an nih loh zia hi rawn a sawi chhuak thei ta sela, rorel sak tua chung kha a pik dawn a. Chuvang chuan Kraws a thi tur te chu thi tlak an nih zia hi chiang tak in a lang tur a ni. Chutih chuan Lal Isua leh a bula misual an khen beh te pawh hi thi tlak an chhe dawng, Kraws a thi tlak an ni tih kha a chian em avang khan Kraws ah khami ni ah khan an kheng bet a ni. A hmasain Lal Isua Krista bula an khen beh te kha engvanga Kraws a thi tura An chungchang rel sak nge an nih kan tih chuan Bible ina min hrilhnin heng mite hi hel hmang an ni a, ten chu bakah chuan suam hmang an nih thu kan Pathian thu chuan chiang takin a sawi a ni. Heng mite sualna hi suam hmang an nih avang khan khatih hun lai khawvelah pawh khan Mite an suamin an nunna te hial pawh an suama te chu an thatin an lo laksak thin a ni maithei a ni. Chuvang chuan khang mi pahnihte kha thi tlak an ni a, kraws he thi tura an chungchang rel sak an ni. Tin, a laiah Lal Isua kha an kheng bet a, ani chungchang kha ngun taka ngaihtuah a ngai a, ani pawh kha engvanga Kraws a thi tlak nge a nih tih kha ngun taka kan ngaihtuah chian a ngai a. Kan Bible kan han en chuan Isua chungchang rorel saknaah hian Juda Iskariota chuan a zirtirte zinga mi chuan Lal Isua chu a man tir a. A mantu police te chuan puithiam lal ber kutah khan an hlan a. Ten chung puithiam lalte chuan Kraws a thi tura thihna thu titlu thei an nih loh avang khan ram awptu Pilata hnenah an rawn hruai a. Pilata chuan Ngun taka chungchang a han ngaihtuah khan a changin aa pumpelh duh vangin a awmna bial khalai Galili bial rama a an hruaitu leh ram awptu Heroda a awm tih hria khan Heroda hnenah te a va tir a. Mahse Heroda chuan chu thuneihna tawp khawk chu a neih loh avangin Pilata hnenah vek a rawn tir kir leh a ni. Pilata chuan ngun taka Isua an hekna leh Kraws a thi tlak a ni em tih kha a han ngaihtuah khan, an hekna te a han ngaihtuah chhoh khan a Kraws a thi tur chuan khang kha chhan tha a ni lo tih a hriat avang khan Lal Isua chu a sualna reng reng a hmuh loh avang khan ani chu han velh a, A chhuah mai te pawh kha a rilruk a. Amaherawh chu Juda ten Pilata kha an vo nasat avang leh Kraws-ah thisen duh em em avang khan he mi hi i chhuah chuan Kaisara thian i ni lovang ti zawng tein an vo a. Sawrkar hna lian thawk chuan a ai lian zawk Kaisara kha a hlauh em avang khan Kaisara thian nih loh ai chuan a sualna kha hre lo mah sela Lal Isua Kraws a thih chu ani chuan thu tawp chu a lo siam ta a. A kut te a han sil a vantlang mit hmuah he mifel thisenah hian ka thi ang e a ti a. Ten chutih lai tak chuan a tana hrehawm tak tur chu a nupui khan Khatih lai khan a hnenah thu a rawn thawn a, He mi fel chungah hian engmah tih suh, amah avangin mang lamah thil hrehawm tak ka tuar a ni, a rawn ti leh nghal a. Pilata tan chuan a harsa em em ang tih a hriat theih. Amaherawh chu Pilata hian a tawpah chuan a dawi zep avang leh Lal Isua Krista dinhmun chu a ṭan ngam lo avang khan sipai ho hnenah Kraws a keng bet turin an duh duh tia tan khan a lo pe ta zawk a ni. Chutih chuan heta kan hmu ang hian thi tlak Lal Isua a chan tur chu Kraws an lo buatsaihah chuan Isua pawh chu thu thi turin tih thluk a lo ni ta a. Hetah kan Pathian thu-ah hmun dangah te Isua chungchang kan inngaihtuah chuan Lal Isua Krista chu sual reng reng hre lo. Nimahsela keimahni avangin Pathianin sual a siam a ni tiin Korin mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bunga chang 21 ah khan a lo sawi a ni. Ama mimal sualna chungchangah chuan khawvel rorelna court pawh khan a sualna engmah hmu lo va, amah erawh chu chutiang ni si kha Kraws misual nung tlak lo an chhe dawng tina hmun a thi tura an lo tih tak avang khan A ding leh vei a, hel avanga leh tin chu bakah chuan suam hmang an nih avanga thi tlak nia an sawi te nen chuan an lo kheng bet tlang ta a ni. Chutih chuan a thi tlak, kraws a khen beh tlak mi pathum an lo kheng bet ta tih tah hian kan hmu a. Chutah chuan kan sawi tawh ang khan Lal Isua ding lama mi leh a vei lama mi, anmahni sualna avanga kraws a thi tura tih thluk te leh a laiah ama sualnaah chuan engmah thil ti sual lo mah sela, kraws a thi tura a chungchang rel thluk a lo nih takah chuan thi tlak nung tlak lo an chhe dawng te tan Lal Isua chu a thi tih tah hian a lo chiang em em a. Chutih chuan kan Pathian thu pawh khan sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah siamin a lo awm a ni, tiin a rawn sawi a ni. Tin, chu chauh chu ni lova Galatia bung thumah te khan kan hmu a, Lal Isua Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe lawk ata min tlan chhuak ta. Thinga khaikan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni si a tih kha kan hmu a. Chuvangin Isua Krista chu kraws-a a thi avangin Anchhe dawng te chauh Kraws a thi tura tih an nih si avang khan Lal Isua chu anchhe dawng misual te tan, mihring te tan Kraws ah chuan a lo thi tih hi a chiang em em a ni. Deuteronomy bung 21 chang 23 ah khan Kraws a thi tur te chu anchhe dawng an ni tur a ni tih a lo nih tawh avangin Lal Isua'n keini misual te Pathian an chhedawngte ai auh avangin chu hmun loah chuan mihringte chhandamna tur kawng hi a awm tlat lo avangin Isua chu kan aiawhin Kraws-ah a lo thi ta a ni. Aw le, chutah chuan thi tlak misual an khenbeh pahnihte leh a laiah ka aiawhtu Lal Isua a lo tih tak avangin a thih chhan tak tak chu nang leh kei vang a nih si avangin thi tlak mi pathum chu khen behin tah chuan kan lo awm ta tih hi a chiang em em a ni, misualte ai au avang khan. Chutianga an awm lai chuan vawiinain ka han sawi duh tak mai chu reilotea thi tlang mai tur an nihna ka lai khan Lal Isua misualte chhandam nana Kraws-a a thihna kha chhandamtu, chhandamtu nia amah avanga chhandamna chu misualin a lo chan theihna tur hian a ding leh veia an khenbeh te awm danah hian chu chu a lang fih em em a ni. A hmasain Lal Isua vei lama an khenbeh kha lo en lawk ta ila, kha misual an khaikana kha Reilote a thi mai dawn, amaherawh chu a rilru a la chapovin a la luh lul em em mai a. Khatianga an tuar tlan lai khan in thurual ang u, keini zawng kan chan a chhi a nih hi. Reilote ah hei kan thi mai dawn a, kan tuar te, kan dinhmun te in ang a nih hi, tia in thurual awm tak pawh kha a nih lai khan Lal Isua vei lama an misual khaikana chuan chapo takin ama sualzia pawh la ngaihtuah zo lo khan Isua kha ani chuan hmusit takin a rawn en a. Tah chuan ani chuan, Lal Isua hmusittu ten an hmusitna te chu ṭawmpuiin, Pathian Fapa i nih chuan a intidam la, Keini pawh hi min ti dam ta che tiin hmusit takin a Lal Isua hnenah chuan tawngtai ni ve si khan khawngaihna dil ang ve khan in ti dam la keini pawh min ti dam ta che a rawn ti a ni. Amaherawh chu kha misual pa tawngtaina kha khawngaihna dil ang chuan dang lang mah sela a thinlung chapo zia leh Misual a nih a inhriat loh zia te leh Lal Isua Krista chu amah ang ni lova a misual te tana thi a nia amah tak tak kha chu Pathian Fapa a nihna kha ani hian a pawm lo em em mai a. Chutiang tawngtaina chu kan Lal Isua pawh khan a chhang lo a ni tih hi kan Pathian thu hi ngun taka kan en chuan kan hmu a ni. An misual khai pakhat chuan Isua a hau a, Krista chu i ni lo em mi? In tidam la keini pawh min tidam ta che tiin hmusit takin chapo takin Lal Isua chu a hau a ni. Amaherawhchu chutih lai chuan Lal Isua ding lama an khenbeh ani pawh chu suam hmang ve tho A chan tur chu Kraws tho a nih avangin Kraws-ah a tuar mek a ni a. Nimahsela ani chuan Isua a hmuh dan leh a thlir dan chu a lo danglam ta tlaih mai chawp leh chilin Lal Isua a hmuh dan chu a lo danglam ta a. Chu pa chuan hetiang hian a rawn tawng chhuak ta. A thianpa chapo tak mai leh hmusit taka Lal Isua khatianga A intidam la keini pawh min tidam ta che titu chu chhan pain a zilh ha va. Chutah chuan a khatianga rawn zilhna tawngkamah khan thil pathum Isua tuarna avanga a tuarsaka ten chhandamna kan chan theihna tura thil pawimawh tak tak mai pathum he tawngtaina hian a awm a, chungte chu hei hi a ni. Ani chuan Pathian meuh pawi hlau na nge thuhmun rengin an hrem che hi keini zawng hremzia reng kan ni a rawn ti a ni. Lal Isua Krista tuar ve a kha. Kha Isua ding lama misual an khai kana kha chuan Pathian a ni tih kha a rawn puang ngam tlat mai a ni, a awi a ni. Juda mipuite leh Puithiam Lalte leh Farisaite Lal Isua Kraws-ah thi ngei se tih duhtute khan Lal Isua Pathianna kha an pawm lo va, Lal Isua'n Pathian Fapa ka ni a tih tengte kha an awih lo em em mai a. Pathian suichhia an puh avang khan inthiam lohna reng reng nei lo khan Pathian tlawm zawng ti zawk a inngai khan Lal Isua Krista kha Kraws-ah thi ngei ngei se an duh a ni a. Chutiang khawpa Pathian Fapa a an pawm loh Messia ni tura an duh reng reng loh an lo hnawl hnuah kha He misual Isua ding lama mi kha chuan Pathian a nihna kha a rawn puang ngam tlat mai a ni. Tumah hlau tawh lo ni pawhin a lang a, khang amah thlirtu Juda mipuite leh hruaitute leh sipaite pawh kha he mi hian a hlau tawh lo a ni. Lal Isua chauh ah khan a mit a fu a, Lal Isua nihna dik tak a an hriat chhuah chu a zep thei tawh lo va. Chutih chuan Isua Krista chu Pathian a ni tih kha a rawn puang ngam tlat mai a ni. Krista chhandamna chang tur chuan Lal Isua hi Pathian a nih zia awitute leh puang ngamtute lo tan chuan Lal Isua hi kan tan thi mah sela a zarah chhandamna chu kan chang dawn lo a ni tih hi a chiang khawp mai. Chuvangin chhandamna chang tur chuan a hmasa berah chuan Isua hi chhandamtu, Isua hi Lal a ni, Pathian a ni tih hi kan puan chhuah ngam hi a ngai a ni. Tin a dawt lehah chuan he misual khai Isua ding lama mi hian a rawn puan leh chu keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan nih hi a rawn ti leh ta a ni. Isua Pathian a nih a puan bakah khan ani chu misual a nih kha. Ani chuan a pawm thlap mai. Ani chuan a nihna dik tak a rawn puang a, Keini chu Kraws a thi awm reng hi kan ni, kan thil tih man chauh hmu hi kan ni a. He Isua Krista hi chuan engmah a tisual si lo, a han ti ngam teng te kha a huaisen thlak ta rawh u. Tumah kha a hlau lo a ni. Lal Isua cho kha a ṭih a, a Pathianna kha ni chuan a hre chiang tawh a. He mi fel hian thil engmah a ti sual lo, keini erawh hi chu misual kan ni, hremzia reng kan ni, tiin ani chuan a dinhmun kha a puang ngam a ni. Chuvang chuan Isua chhandamna chang tur leh amah chu ka chhandamtu a ni, A zarah chatuan a nunna ka lo nei ta. Ani chuan ka thi ai thiin min tuar sak a ni ti a, Krista zara Pathian chhandamna chang tur chuan kei zawng misual ka ni, Lalpa min ngaidam rawh. Kei zawng ka sual man chauh hmu ka nih hi titu tan lo chuan Lal Isua Krista chhandamna hi a chan theih lo a ni tih hi tah hian a chiang leh a ni. A pathumnaah chuan chhandamna Isua zar a chang tur chuan chu Pathian a nihna hrechiangtu chuan ani chu chhandam ngai misual mai a ni tih inhrechiang bawktu chuan ama hnenah khawngaihna dilin, Lalpa i thu thuin ka awm tawh ang, i hnenah ka rawn intu lut a, nangmah hnenah ka rawn inpe e, tia Isua hnenah A a nihna ang ang a lo tlu luttu chuan Pathian khawngaihna an lo chang thin a ni. Chutih chuan he misual pawh hian Isua hnenah, Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che, tiin a tawngtai a ni. A tawngtai nei a huang tau vak pawhin a lang lo. Hei reilotea kan han thi tlang ang a, kan chan hi a va inang dawn lo tak em? Nang chu lei leh vana Khawvel ei lo kal hma i ropuinah khan i lut leh dawn a, keini zawng hremzia reng kan ni a, chuvangin kan chan tur chu kan thih hnuah hian a va rap thlak dawn em. Tunah hetah hian hnaiteah kan tuar tlang a, maherawh chu kan han thi chiah mahna anga kan dinhmun hi a va inang dawn lo em tiang tlukin he Isua ding lama mi hi a tawngtai a ni. Maherawh chu Isua hnenah khawngaihna a dil a, Lal Isua hnenah khan, Isu, i ram i thlen hunah chuan min hre reng ang che tiin tlawm takin Lal Isua hnenah a tawngtai a ni. Chu tawngtaina chu Lal Isua chuan a van ngaithla teh lulem te rawh u. Chu chu chawp leh chilin Isuan a rawn chhang nghal a, Aw le nakinah van ka thlen hunah chuan ka rawn hre reng ang che ti awm tak pawh hi a nihna lai a awm a. Mahse Lal Isua chuan vawiinah Ka hnenah Paradis a i awm ve ang tiin a dilna chu a ngaithlain a chhang nghal a ni tiraw. Lal Isua'n a vei lama mi tawngtaina kha chu a chhanna thu reng reng kan hmu lo. Maherawh chu thinlungin ngaitlawm a nihna dik tak in hria a, Lal Isua chu Pathian a ni tih hre bawk a, amah nihna dik tak puang a Lalpa Nang chu chhandam tui nia Pathian i ni, min hre reng ang che aw tih a nunna Isua nena a kawl tir chu Lal Isua'n lawm takin a lo dawng sawng a, vawiinah ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang a lo ti nghal ta a ni. Chutih chuan Bible-a kan hriat ang khan Lal Isua hi kan tan chuan a Isua kan tana misual tana lo thi avang khan a ringtute tan chuan chatuana nunna changin Pathian fa kan ni nghal thei a. A ring lote erawh chuan Lal Isua'n a thih sak si avang khan a rin lo avang khan chatuan hrem hmun chu an chang dawn a ni tih kan Pathian thuin a sawi a ni. Jona bungthum chang 16 ah te kan hmu a, Bible chang lar takah Lal Isua, Pathian Fapa chu kan tan a lo thi a, Pathian min hmangaih em em avangin a Fapa mal neih chhun chu kan tan min pe a. Amah chu tur pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nunna neih zawk nan. A ring lo tu erawh chu tuna pangin thiam lovin an awm. Pathian Fapa mal neih hming an rin lo avangin kan Pathian thuin a ti a ni. Chuvangin tunah hian Krista kan aiawh a, kan ai an chhe dawng lo nia, dan an chhe laka ta min la chhuak tur a, chu Pathian an chhia kan chunga mi ngei min tuar sak a min lak sak tun, Kraws a min lo tuar sak tak avang khan chumi chu a tan a ni tih hria a, Lal Isua Krista chu Pathian Fapa sual reng reng hre lo, Keimahni avanga sual a siam a nih zawk hretu chuan hetiang hian tawngtai sela, Lalpa, kei zawng misual ka ni, ka thil tih man chauh hmu ka ni. Nang erawh chu Pathian i ni, nangmah tan kraws a thih a ngai lo. Amah erawh chu kraws ei thuar ei tuar chhan kha keimah sualna vang zawk hi a ni tih hretu te chuan Lalpa min khawngaih rawh. Lalpa i hnenah ka nunna ka kawl tir e, i ta ka nia i thu thu a awm turin vawiinah hian Lalpa i hnenah ka rawn in hlan a ka rawn in pe e titu te tan chuan chawp leh chilin Lal Isua chhanna lo lo chhuak chu vawiinah ka hnenah paradis i awm ve ang. Ka fa atan ka duh che, Chatuan atan ka roluahpuitu ni turin tunah hian, tunah hian ka thlang che a ka duh che ni. Tin, Lal Isua Krista chuan chawp leh chilin misualte an nihna inhria Pathian hma lo kir te hnenah chuan chu chhandamna chu an ta a ni tih hi a puang a ni. Amaherawh chu Lal Isua hnenah tawngtaiin A thi dawn tep khawpin khawvelah beiseina nei lovin lo awm mah la. Nimahsela chutah chuan hremhmun kawngka chu mi tam tak tan a la awm. An thinlung a chapo avang leh Lal Isua chu Pathian a nih zia an pawm duh lo avang leh chumi hnenah chuan tawngtai angin Isua vei lama an khen be ang khan, A min tidam la keini pawh min tidam ta che Tia khawngaihna dil ve ang a lang si. Mahse, a chhan hlawh reng reng lo. Chutiang mi rilru pu kan nih chuan thih dawn tepah tawngtai mah la thinlung chap ava Isua chutiang ei dawr chuan i tan Krista hnenah hmun a awm lo a ni tih lo hria la. Chuvangin tunah Jona thawnkhat bunghat changkua sawi ang khan kan sual te kan inpuan phawt chuan kan sual te ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai tur hian kan Lal Isua Krista hi a rinawmin a fel a ni tih hi hriain unau duh tak Isua Krista i aiawh a thi. Kalvari tlanga an khenbeh a kha a bula misual pahnihte pawh khan pakhatin a chhawr loh zia ngaihtuah la, pakhat erawh chuan a dilna tlawm taka chawp leh chilin a chhang a, Pathian fa nihna changin Paradis-ah Isua hnenah a chawl ta a ni tih kan hriat ang khan vawiinah hian he Lal Isua kan aia thi, kan aia an sidawng lo ni hi eng angin nge nang i lo thlir anga a zarah nunna chu i nei dawn nge? Lal Isua Krista i en dan avang khan chatuan boralna kawngah chuan i hun i chatuan hmun i hmang dawn. Chu chu tunah hian ngun taka inngaihtuah turin ka duh che a, Isua ding lama an khen beh ang khan Lalpa min khawngaih rawh. Nang chu Pathian i ni, ka ai ni lo tuar ei lo thi a, Lalpa tunah hian ka nunna hi i tan i duh tih ka hria a, kei pawhin ka duh che a, ka hmangaih che i hnenah Lalpa tun atang hian i tan i tawh turin ka rawn inpe e tiin chu Pathian sawmna ropui tak chu lo chhang nghal rawh le. Pathianin a thu kan za tan hmang sawm sak rawh se. Amen.